nau pang bote mi pa chu ninga nuwa mu le nia a mei chia zok chu kumsom thum pariat nuwa mu le chawani heng nau pang pahni bote chanchin hi kan hrebek ome a mei chia zok an mu phei kha chu man kum sang ni som pahni mai kha nia a hun lai chuan alarin media sang LPS special report atele sap trong chuak chanchin bua te hial po ti lan niin mi te ti tui ber pakhat ani hial ani kha anni pahni chungchanga hian zeldin thu bola tama chu baka lo hremak lo hrim po inom mai thei boka chu wangin an chanchin mak le ngainom tak hi chip chiar deuh takin kan soi chawange kumsa kha zakwa samsari pali me ni khan theiwa khuwa mi panau pang kum thum mi le me cheno pang kumli mi ta chu chin hriat lawin an bowa an khobula theiwa kham huain a hruai bo ni nan ngaya ningan zon nuwa mi panau pang zok vi berakhu chu an khobul asi lui monga monia heng no pang pahni te an bo nu lok hian ruapui wan on asur chia maya he wang hian mitam tak chuan no pang te hi daman mu le reng an ring to lawa amaro chu khatia berakhu an han mu le tak sia khan labo mek nei chia zok chai di po hi mu le be seina alian hle maya berakhu alo har chuale po khan nu pakhatin an mani chu lo huwa alo tan pui ti asoya berakhu soidan chuan chunu chu ram hnuya chenga chote pe in buk pakhata alo chen tir thina ni ome ma se berakhu an mu hnuwa hian he a soinwe mo buk emo chai di po hi engma an mu ta chuang lawa mei cheno pang chai di jok po chu a khuang cher bo ta wang mai ni nau pang pahni an bo dan chungchang hi theiwa komiten an soidan chuan an bo ni khan an mani om tu pisa chai chuan heng nau pang pahni te hi an kho thlan mola ram an kasa alak na hruaya an kasa tel te chu heng nau pang te hian kengin an mani hruai tu pitar zoi muanga kal chu an tlan sana ina an da fel nuwa an pi chu muak turin thlan mual lam chu an pan dun le ta ni pisa chai hi pitar chak to lo takania khualu hian khoton tir ina a cholu ta an pi chu mi na chol ti hrilawin no pang te hian thlan mual lam hi an pan ta zela an pi an zok mu tak silawa chuan an awak waka an trap dun boka chutia an han tra ben chen ta ka chuan churai muna sawa ve lo om tlangwal te chuan inwa beng cheng ve hong wat ro sawain ti trevek alom tinan lo hawa ti chuan heng no pang pahni ta hi an kal sona an bo zui tamai ninan saya mi panau pang zok berakhu hi an bo lai hian kumlimi nianga soyania ama interviewa asoi danai ro chuan kumsang khazakwa samsari pakhata pianga nia kumsang khazakwa samsari palia an bo hian kumthum mi chawani thule alanau pan ema wangin an chunga thil thleng hi engma hriata nei ve wak lo thu soin an chanchin le athil soinia an soi te po chu midang ka tanga a hriat ve le chhon vek ani thu a soyani an bawa tanga ningana mi panau pangzo vi berakhu an man dan chungchang thu kan hriat masak dan diklo tle ma omboka tuna kumsa zakwa samsari palia no pangbote a thian pa lai cho ani hi boral towa hemi ne na an zon tuma mi panau pang boman tu pu ivian he mi panau pang amandan a soin ngai thate ang khati hun lai khan chakhei khuwa primary head teacherin ka oma khang hun lai kha chuan sikul pakhat en kol turin zertir tu po pakhat kha kanom maya lekha bu le lekha puan po kan nei hek lawa blackboard le lekha kha kan mang mai thina ni atia pion kan nei lawa hlola tur poin mani kalzel kha ngaya lungleya hlola turin ka thian pa lai chhonen chuan kan kala theria kan riata kan riaka kan riana in nei tu chuan no pangbo chanchin te chu min thila kan laina thle maya hetiang dewa khomu emo ram huai choi bo hi tun malamin himdam takin mulet le hi alo om toa heng no pang te po hi him taka mule an nei hi karing tlata atu ka chuan bozon pui ve phot chu tha kan ti deu wangin ka thian pa nen chuan kan thok chu
kan thok chuak dun ve ta ni atia ni ti chuan chutia kan thok chuak ta chu theiwaram chung kan thlen chuan naupang bo te chu kan hmu mai rin na hi kanaya kong sir vela te hian an lo din mai hi ka ring dewa asi lui kan thlen don chuan naupang auri kan hreta ni heng lai ram hnuaya mihring dang tu ma hmu kan nei si lowa naupang bo te chu an ni thei nge yang kan tia ka thian pa chu lui hnar lama kalla khei among lama hian kan chu ka nge ka tia lui lampan chuan ka chuk ta chutia ka chuk chuan lungpui chunga naupang thu hi ka zuk muta ni thuam hno a halowa min hnung chhon zawng hian a oma naupang bo ngei chuani ka ring hala ram huai hruai bo nia an soi ania wangin chu naupang chu atlan chiat mai kha ka hlau em maya apain a kau thin dan ang thei turin ka han au china a cheson lawa min chang bok lawa ka hnai ta zela ka au zela min chang lawa om ngai chuna om renga ka hnai veu hnuwa po chuan min ngai sak reng lawa wangin ram huain alati boi hle ni ngei ka ringa atlan son mai ka hlau wangin a hnung lama tang chuan phim khur takin ka ve thlata ni abul mai ka thlen chuan hnung lama tangin ka ku athuta chutia ka han ku po chuan a cheson chuang reng lawa a taksa te chu avotin a khong vek maya me cheno pangzo kha ala om nai karina wangin khoya nge thian nu kha om tin ka han zota engma soi chuang lo amit meitala min chan be sein helma hianem ni khulma khonem ni tin ka kutin ka han ko kwala amit mei tak ngial poin min chang lo amit meng chu asen ru maya mei chia doi jeb deuh tan phei chuan lo om tham ani hial ome ram huain ama chu a chua san theinan ka tong traya ka tong trai hnuwa po chuan aom phung chu adang lam chuang lo chuta ka thian pa chu ka han awa aom na chu a hla deuh nge ni kau chu a hrephak lo ni mai theya min ran chang mi lawa naupang chu a chaw em mai box sia kongpui lama man mo takin kapom chho ta ni kongpui kan thlen chuan ka thian pa po chu aron thleng ve thuaya ka chofun kan phela cho chu kan han bara alem mi alawa a muam ringota a chaw em mai sia ka ngai chu tha thei lawa tuin tir tha ka tia tuyom na lama kapom pheya ka han tula tui chu tle malema man mo taka in lam pan pui chu thabera ka hriata wangin naupang chu kapoma khua chuan kan kalpui ta ni kho chung kan han lu chuan tlangwal nge pa ni po ka hrelawa mi pakhat hian kapom lai chu min chuwa chak takin atlan pui ta dai maya au chel chula mi an ran chuaka an dul la ke ni chu tu man min ngai sak zui talawani shil hai takin kan let san ta ni atiani bera khoman tu puke iwe hi theiwa tanga kem samthum panga vela hla tuipanga omania ama hi kaushanu pani pok chhaidi mu ani hun lai kumsang ni som pani khan kumsam ret pangami ni to in he thu hi ama an interview tu mina soyani he mi panau pang bera khu hi tuna chuan patling kumsam ni pakhat mi ni in theiwa khuwa chung ko pa ani to ama hi chuan interview nei don point soilan to angin khati lai khan naupang kum thum mi chau alania wangin an chan chin hi engma soitur hi a hrelem lawani khotwal mi khati hun lai hre phak ten an soidan chuan khatia bera khu anwa muwa khuwa an ron hon khan anin chung an pom nu ta ram huai ti buai le man te an ti thin dan angin sangaman na le nin an khuwa a chaw em awangin thil sakhat pek an phal ri lowa bu hop tuyan tula ti chuan zoi na lo har chho ve hret biak tlak deuh ani hnuwa thilan zo ta ni bera khu hian apin min hruaya min hnu wak thina fu le balhla ka nei thin ati nin an soya thu thang then khata changpat ei thin ang soi kha chu thu dik lo nin khotwal mi ta chuan an soi bok chhai di ve thung khale kum somthum pariat zeta bo hnuwa an han lak chua tak chhai di an hmuna masaber hi barmaram chung aro khoram hnuaya ania thingzai ram riakin an manani an man tir hian atangna sa hle ni ome an hmu hian asam te chu khui ngai reng lo ti hria tak hian a in hlom hel hul maya sarua vekin om box sia
arab thak le ling hle nan soi tin na ma hi biat la kina tong thei lawa eng mo chu a soi ve ma se atong om zia hi hriat thei ani lawa hetia an man nu hian an chuale tamai ni om takania barmaram chung thingtlang kho sanga akal kual thin in an soya a topina bal thei ema asam hi a pheng ema shiklir na khat thin ni nan soi aro khuwa hian aron lang le nol thina ama hrian om lawa tu khongai saklawin atai kuala achang chuan ram hnuai te po ariak mai thina aro khuwa hian voi thum vel chu aron lut ni nan soya mi chuang mi anglo me chia chu tia wa ta chu barma sipai ten en thatu ader ni nan ringa an manin kutte po an thak ni nan thria sipai ho ku thak na wa nge hriatani che lawa chhai di hi adam lo ta akal thei lawa zun le ek thiar tur tak ngal poina che thei lawa a thi me an hlo wangin Burma MTP ten khodanga zon lutin ama hria le chung te hria anom takin tin an zon pui thina an boi pha thei hle ni ome anat na dam hnu kumsang hi pariat august thla khan chhai di hi aro khuwa bok hena lut lea hemi tum hian PFC racho fanu chuan anina la lutin anen kolta nun phung pa nga zirtirin tong te po an zirtir ta ni Burma tong chu a hreven nual manani ome thilmak tak mai chu pusha choten an lak lim hian chhai di hian ram sang poisa chinga US dollar China poisa Japan poisa te akola heng hi aro ni nan soya poisa kolba ka hian exercise phek po thak ni om tak phek ni vel he kol thaboka chu le kha chuan pencila thairan thil le mang tak hioma chu ayana aphun pui mol thina he le kha pek ni aboi pui lai hi chuan thil dang hi angai tu thei ngai lawa be mol ma se shelo ang mi na om thina ni chu le kha phek ni chu aro a athlep tha uluk takina da thlat thin ni nan soya le kha phek pa ni aro te hian ram hoi ne na anin zom na thila poimo na lian tak ane an ring thina tum khat chu an thenom te na he le kha phek te hi a thei ngil lo maya ram hoi ne na anin zom na thil thalo tak nia an rin saka wangin an pot som ta vek maya chhai di chuan ron zong le thuaya an lo pot som vek ti a han hria chuan lung chewan kaina chapta ni an ti an in ton dan chhai di nu PV ngola chuan a fanu hi nung dama mule a be sei to reng lawa thi bo dai to tura ngai ni chuti lai chuan apa pueng khai la ve thung chuan a fanu hi a thi ala ring thei lawa a fanu zon hi ala chol san meu lo an mu ma thani thathum liam ta khan a fanu hi sangaw lama om nia soi thoma oma pu khai la hi sangaw thleng chho nga la aizol lama ama ni thei tura rin aom ti soi thoma om le aizol lama po chuan awa beidong le hle maya tahan bula nulan man chung chang po hi hre nge ya ma se sipai ro rel na ram te ania wangin a han kal ngam talawani chutiang chuan kumsom thum pariat zet bo to mani se pu khai la hian a fanu hi azong reng mai ni chum khat chu ama en kol tu nu pusha chho panu hi saiha ronzina saiha hian chhai pa pu khai la naw zertin na thoka ommek pu MC matluwa ina athlenga heti lai tak hian pu khai la chu saiha hin lo jin vein zirtir tu pa anaw ina tho hian ron thleng ve hlo maya mi khwal lu hian pu khai la han mu chuan makti nai na khatta ni ami khwal thlen pui pa chu a han en thina anula kol nen chuan an hmel ai nang che ni na hria makati thule anula ne na anin an lo na chu mi pa le me chia an ni na chau chu nia hriat thwa sai chuak ta ni pu khai la chuan makati na oi lo hle maya amai ro chu nu chuan chhai di ram hnuai tanga an man dan chanchin le an ina aum pui tak dan chanchin te a han soi ta ka chuan pu khai la chuan kumsom thum pariat liam ta afanu kumlimi maktaka bauta nge kha ni na ring heta ama hanlak dan tur chu an ngai tu azui ta ti chuan a fin fia tu le ama lam turin chhai di pa te chuan aru chu an han pan ta ni chhai di ni le ni lo fin fia han lam tu rakal te hi patling pali pu khai la le anaw pu motlua ba ka
theiwa MTP branch president puwa bei khauchi le financial secretary puchua li ten nia hemi pali te hi MDC motorin chapi thleng thla an nia chapi tangchuan ke in aru khuan panta ruwa sun hnoya thalret puana in tuamin wangwat kara ni ni an kal hnuwa chuan aru khuan thleng ta ni aru khuwa an midu koltu pusha chaw in an lu hian zandariat le chan veri to thingtlang khuwa electric eng po omlo na nia tap chaka meilum ain pusha chaw mo nu le chaidi te chu an lo oma mobile phone te om ve hek lo le an thlen tu thu te shrilok ngai na om si lawa chu tianga mi khwal patling pui pui zan thim hnoya an ron thleng ta chu an lo hlau hle maya India ramatanga local ni thu te an rila hlau deuh tak chungin chaidi po chuan alo chi bai nin an soi chaidi le pa anin ton ma sak ber hian thil mak deuh mai oma khatia ram hnuai konga ni ni ngot an kal hnu khan pukhai la chu a chaw ve hle maya a ke na dewa wangin akal chak wak theilawa a hnung bera kalin a hnu fual dewa chaidi omna in an thlen po hian a thian te an lu fel vek nu an phei khok te phela wangwat an kai le kai lo mei enga anin en mek line pukhai la chuan in chung chu aran lut ve chawa akal pui a thian te hlo viau line chaidi chuan pukhai la lo lut chu rang taka panin a lo kwa abianga lo fop ta ni in thrillok ngai na om lovin zan kho thim hnoya chuina chuan an thleng hlim hlut ania aran lut hnung ber chu chaidi pa ni ti an hril bok si lo chu tia aran lu ve le lo kwa alo fop chu makan tia an ril ru hneya pukhai la po amit tui chu atla hi alani aru khuwa hian ninga an cham hnuin hlim takin Mizoram lam hi an ron pan pui ta tluang taka kalin July ni som pahni sang ni som pahni zandariat le chan ve vel khan dam takin an khuwa theiwan thlen pui ta ni Mizoram chunga ron thlen hian kho sang sanga mi pui nan lo muaka mi bau hua le lomna pui ber chu tuipa nga ne ania namlam chi sang sang nen chhai di hi ro pui takin an lo loma an khuwa theiwa phei chuan chhai di hi thalai hoin an zona pangpar thri te nen ro pui takin an lo loma ni a fanu ni le ni lo ti chian nan DNA test te ti thei ni don ta se enge ngai dan tia an han zo chuan chhai di pa pukhai la chuan kumsom thum phariat kalta panu nge kha ni ti apom thu soin rin hlel na ka nei lawa ka fanu ni le ni lo fin fian dang engma trul to chuanga ka ngai lawa karil ruwa hian chulam chu ka ngai tu lo DNA test chu trul ka ti lawa ti angan ti chuan ka hnial chuang bok lo tin a chang mi mai ni chhai di hi a chung te hmu hnuwa hin a hlim em ema nuama tia ama han roi tu te phei chuan nel hlea tongpo a zirtir thei hle donin a langa fia tak takin an zirtir then khat kalome kapa ti te po soi thei ngal mai ni ole heti chin hi bera khule chhai di te bodan le mule an ni dan kan hriat thei chin chu nia an bodan le an bolaya anom dan han soi turin bera khu kha khati lai khan naupang chum chiap mai lania engwak nga soi tura loya hrelowa tin chhai di la hi ala tong tui tam wak thei bok si lo chu wangin an chan chin hi han sei bel tur wak hi om hri lawani e chhai di hetiang chen chen abo thei ringot po hi thil mak takania hriat chian hi chu acha kom veu mai ram huai nge mu sual ziak to ma zual hau nar sangha za ko som ko pariat February thla khan thilpoi moti fel tur kan e wangin pholena ka kala hemitrum hian darlon kapuitlin nuwa kala mu lo wangin zan khat kharia ka atu ka chuan is phaileng lama tangin lutin suang puilon nama pholen chu kapana tuyelo lalena wangin paite thingjai tur mi panga puinain loi chu ka kanta suang puilona chol chhawin pholen ka thlen chuan atlai rui to kati tur chulang ang te ti fela ka hodon meu chuan athim chhel chhol to ni thanglai lung ka thlen chuan in khom tur ka pela ka tok nul bok thanglai lung atanga kal zelin ka scooter chuan ka tlan zela ka hriat vedanin phulen le saitulin kar lai tak vela tuivola luanga phulen le tuivolin kar lai tak vel nin ka hria ka thil ton na hi chirdem chu ka pel to ngei maya kongil thui ve deuh hli ko ma velama chuna koilu ta
chu kong koi thlen ma dewa chuan mi pakhat hi alo thutunga a khupa chuan a hmai lo phuma alo kuna a in cheina ka hmu dan chuan korvar kamis var hlui tak kekawr dum tlon dato tak le puan phei khawk upat hmel deuhin alo in thuama chutia alo awm taka chuan ke a zin hawanga lo chawl ani ka ring dewa a tira chuan hlawna ka nei mi alo a bul seta chuan ka scooter chu ka ti dinga a handlebar chu ama lama chuan ka her thla a hmel en tur velin ka dinga kapu khoi kaldona lo chuang ve ta che tin ka bia min chang mai lo chuan om ngai na om renga chutia min chan tak mai lo wang chuan amu hi la ni ka ring ta dewa rei deuh tak ka nga wang nuwa chuan ama chu zuk khoi har tumin kapu tin ka zuk bana ka khoi ta lo ama ka zuk to ma chuan a ron hoi chuaka voile khata chutia ka zuk pan na khoi tuma ka om laia a ron hoi chu ma se chuan ka thin lunga chuan hlawna a ron oma a hmela ron hoi chuak chu ka rai le amit hi atung niin ka zuk muwa a ba kha chu ka hlau tu ka mumang ang deuh ruai hian ka om ka tre thot ti chu ka hria ka scooter chuan thei to pa chakin ka tlan cheta ni ka ril ru fim le deuh nuwa chuan tuiwal lei chu ka thleng trep to ni tuiwal lei bula PWD ho ina chuan mi pathum sangha man tura riak an lo oma ka lum lut hlol hi ni deuh ber mai an bula chuan ka thil ton chu ka soi thei lok lova ka mela chuan hmu ka nei ti chuan hret hiam mai ka han har dewa ka thil hmu te chu ka han soi chuan an ni chuan mihring pa ngai in musual mai ni don chu tin min han thlamuan satea ka hlau lu tu ka wangin ka khuwa chu asik hlua thei nia an zinga pakhat chuan sai tual thleng tlom ngai takin ama scooter min zui zelin min vatla ka ham haina salu tu ka an hming zona chang reng ka helo ti chu aizol ka thlen nuwa ka hrele chau zuk nia ka mitruma ka thil hmu kha mihring ania ka hmu sual mai ni chuan kha pa kha chuan mak min tin ala damani ngat chuan ala soi ve fo nge ang le ma se tu na chuan in luma tanga soi ka ni towa tu pa ma hian an fi ngam bik hi tun thleng hian coloring lawani pasal tha huai sen thang kola chumi kum chu pangen mual le kumania kumma salam thloma an mir te chiam lo wangin an pomam hlum le maya an khodai denga an pasal tha huai sen le ral rat thang kola te kom sakpa puthan rima chuan nikum zet khazong wa lai tangin be sei bo sa hrim maya asa harnen kan lo la kha main a chung phur ani leka ruatui tamkum ani chap nen bu tu zo nu pui kan koi zui zeta ruatuin aum thavei nen lo la har repa leilung lan chung zong kan tanga bu la kha chesi khop khop zong kan thar ve sha me cheka mi jema kan dak lo chau zong ani ati chur chura ni chumi kuma an nei pangen mual an ti mai thin an khotlak deng lama mi chu an kholal chuan a thea awa lai tang to in bu na chu alange an ti olo maya pasal tha thang kola point silai zon thar nge tum chuan a thian sabeng lal ri khumate lo nak sir thla chu apom veya anu naw hi salsari zet anoma nula panga anom boka thang kola pa hi sai lo lal ro pui lian du la khon bol pamin ani boka wangin an chung kwa chu khotlanga mi za an phur le ani thang kola hi tong tlem chet chot tul fe lo chu soi mai lo amit menga reng mai hian mi then khat chu an jam mai thina palian thel thol tha hrui nei tok takania a huai sen zia hi an soi du hle an khon bol panu suak chinginen kum thum anin lom to nge a kumin fawanga in nei an tum nge ni suak chingi po hi nula mel thatok takania a taimak le fel hian a hlia khu zok mau me lal papa tlang sang chang tur te point anon be ve hiala chapchar lai nia chapchar kut man tum chuan anin bua saina sa hle to kut sa zong chuan ram lam chu an pan sung renga pathen khatin sada le beayan kama a thenin sai ka tumin an ram chuaka pasal tha thang kola le a thian pa ai khu mai ro chu tumpang si chan tumin an ram chuak ve thunga
an tumpang ka tum hi huai nei hi la soi khopina finga ka po har len yang pasal tha tam tak ati be dong to bu pai zan som thatu nen khan an lu ta nia zan sari la yan thang towa tu khat ai khuma ba ri zan riak pela ron ho chuan kan pia muala son kan ko thenom lal pha pa le a thian ten nikuma kan buk lui kha an lu atlat mai kan tumpang be hi min pel puyan tum ni na lang a han tia kan ka khal the na nga ni mai lom thang ko la chuan alo ti du chawa ani na taka chuan an khoram chung ania chutia an ron pel ve ngot mai chu in do chua theina tham ni in thang ko la chuan a hria ma seng ma soi lawa ka khal chu a that dan ber tur ni na nga ya ngopui chhun pachanga po thim rum rum khopa un thing sam wai huai hoi na kara chuan phim khorem emai chuan tumpang chal chu akal chut chut maya a phim khorjia chu voi khata pe na lo om le om lo athli thlai te te ya chuta kal chu asiam le chap thina ma se a phim khor seng bik lo a ma thing thlara tang chuan pasal tha thang kola chuan lo chang ran mai lo nia a hoi kual kala han siam le tur chu han kap thuai maya chu tumpang chu thotle vai kian tuma athlek lai alo ni hlo mai a chal dama kap lo chuan a bengkom tlangin anak sira awa ver sota tumpang thenrim chu aron tlan pur maya thangkola chuan thider a thaber na hria a bok khup thuaya ma se tumpang chuan reingian a din chila a chil thli a farzet chu tor hara tingang mai ma se cheta thiang silo reizet a din chil nuwa chuan a kalson ve ta hrama a silai mu le zena thun sok soka lungpui hmuna awanang chinga phaikin ngor dot khop chuan a kapa chal chang nei e lo chuan a thita ni ai khu maron thlenga lom ti hriata nui khu hui chung chuan a ki chu a te vela chuti lai chuan an bul loka chuan pasal tha panga vel le an kho thenom lal fa pa chu an lo ding reng towa lal fa pa chuan kapalal ram chunga sa ilon kap mai hi in lu kan lak nge angai don ani hi in huang tau hle mai kan saka nge tur min chu ve mo ati khor dur maya thangkola chuan helai ram hi ipal na in a huam pha hau lo mai ani na taka chuan kan lal thu lova in ron ram wa khi leido lak na tham ani towa tuna dik lo takin min pu le he salu hi kan ku zal yo lewat la nia ka thinin tirim ma hian kalwat mai ro ati sak maya anin en sheka silai chuan an tin ta thu mai ai khuma hlalu tok chuan zun chu alo che zoi maya thangkola chuan chema phorta muang chang lal fa pa chu pe ya kanun na lak nan hian ngen mu kher zong ha chu love ka chem hi a hriam tok vi wania ti pa chuan lal fa pa lai kung ma chuan ngong chu bo to ta lai kung mak te lu tok chu a ka ho mai midang zong po chuan an silai da thlai nan lo thira chuta lai kung a chu ngoi reng in hera kong chung lam pan chuan a kal liam ta wo mai chapchar ku tan mang zawa lawan hala akang thangi mai thlaman sak zawa bo an to zui zata an una wan than hem boka karlawa an zo thuaya zan khat chu ruwa chu sur bor maya kholai la chu saek le tui hok nen a chio per pur maya chu ti lai chuan tlang awaron awa aw thom chu an hriat le theilo wang chuan siksil kengin thangkola chu chuaka zolbuk lama panta zolbuk ka bathleng chu mei puyan lo chepa walu pa ho chuan ro an lo rel mama thir deng pa nu pui fe ho alo la ho lova fe ho then khatin sapui thom an hriat boka wangin an ngai chu thalo zuala lo nia ruwa sur ban ve le chuan tlangwal rual te chu an chuaka mei cher nen silai nen bel ro mu lam chuan panta sunga thing se mu lan ti lai vel an thlen chuan thlai tuar thom an hreta rol thar doi deuh chuan thian te an nek nai tan hleya thir deng pa nu pui chu kong thlang bung kung bula chuan alo lat reng maya abula chuan sakei lian zet mai hi alo ruma walu pa chuan mitim chu phim khur turin han cha thangkola chuan udeng
lo thla phang suo karon kale ti pa chuan sakei chaldama tak mai chuan han kap thon maya mit khap kar leka thil thleng ani na in thil thleng chu a hmu thei hle tho sakei ruang le pi dengi ruang zona hlangan siam zo chuan kalan siam ta dengi ruang chu daya athlan an laya khua shrolin an hunga ipta puimong popa thlan an bang boka tlangwalin zan thum in ven chhok turani khuan lu don chuan thang kola chu sakei hlang chunga chuan an hlang ve a an sep lop lop maya silai chu an lon un bok atu ka chuan an lal chuan ro pui takin a ai ta ni ni khat chu an hmalak lo deuh wangin thang kola chu ria ngal mai atuma au nau te le lon te chu an ho nuwa chuan wawa sakhi awaka pa apualai chuan engemaw laurung na riau he nei tanta zanri ai kham nuwa chuan vaibel zo in thlan an thlaka athu wanga an bu chuan lung ati oi ani phang lo chuan silai zon chu thar nge in ringa muta han siama reilo te a chuan amu hila a har nuwa chuan kut thap hre hroi hian alo zu reng mai a hoi vel chuan tuma hmu turanom silo zan khua mai chuan kut ringot atak hmu turam silo chuan a zu zan khua tamaya a hlaumi lo nangin amu hil thei der lo thunga atu ka chuan an lo soidun to angin a thian pa ai khuma chuan zukchal sei tlan sang turin hersengo lam chuan panta hersengo chu lawatana nei thei lo khopa ram cheng chia lungpui le kham sang pui omna nia wangin chura rual thing anom khup mai chhun pachanga po thim rum mai ni thing sam awai hoi loma sanu la tam chutiang ngorin le khenga chuan engsa po mu thu thei khopin aral tria tlai lo nia bu kan sa rongan bol zo chuan an mu hil ngal maya thangkola chu lo umma nai ti rian nain ati har zok maya a hoi vel chuan khoping chu lo chat to a thian pa wa in chuan thil rap thlak takaba muta ai khumalu chunglu ka chuan rulian mang kheng mai hi alo uaya ai khuma chu dol alo tum mek ni na lang ani la chu ai kai wang ni mo amu hil chia mai sia chu rul pui in vena thingkung chu uipum tia zot hi nia alowing vet ngot maya alen dan chu a hriat mai ome thom di mai chuan a tol hreta mun him china thlen chuan silai chuan rul pui lu chu atin wanga chulai ram ngordot khop chuan han kap mai te renga rul pui lu chu adan ne hle nain athi tur chal chang chu arap thlak ngang mai ai khuma chu tlainama chuan alo har thei troka ma se an thil to neng marshal du ran lo a ho pui wanga in an thlen chuan pasal tha thangkola chu lukol rod in ana an pui thiamin dai bolina thoya adam vele mai bok manai pasal tha tinun kha mi te en thla kania an mania an khomi te nun na ain nga wangin an ngai sang em ani pasal tha thangkola tang hian thian chan thingam nun ne poimo zia ria in en ton tum thewila a thao me la si le thlrang tak ziak tu lal than zuala he thu kar soi tur hi thu dik takania he thu min hril tu po hi missionary full time pension ani he a chanchin ka soi tur ro hi chu kumo pato tak nin muala liam to a ming tak hi chu talan harem chang lawanga a minga tan chuan choya ti tamaila ramboi ma khan lo zo to nuin anwawa chuan zupol vel man tumin aboi lo maya tlai lam chomei lo eng motal honaril ru kani a hlo tlingang reng fuwa chung rual ei khope ma chu anga thei maya a thil boi pui chu atui lu tok teu nge ni atumai na thlai ta khuwa chu thim tran tamaya han soilet le lukila an lo omna hi bia te le sial hokin kar mual rai nu mangreng tak mai ral von tlang atak taka keipo kalakal bik lo an soi ngai thla mai kania ral vong ati zo kemo engpo ni se bia te le sial ho khuwa chuan in hre mai ome ti chuan le khuwa te halo thim ta ka bang chuan thama chuan ri atum ta zo ka zandariat vel ani chuan a chaw deuh chu mutumin ain buat saya amut bu chu siamin amudon ta
chu ti lai tak chuan pon lama tang chuan me cheo hian choya kong mi lo hon te ka lo leng do ne pu choya chuan chu tiang huna ama ming lama ron aw ta chu tunge niang o tin han ngai tua thil dang ni na hre thei lawa thla sang lamai mo ani nge yang te in hon chu atum lo na samai si ti chuan chu me cheo bok chuan choya mi han hon te khai han kom che po ka cha kania ati chen maya pu choya la chuan a lau tul mai a ma aya o ngai no bele o nem jok chuan aron aw le vel thin bok ti chuan chu o vek chuan naki na chuan choya mi hon du lo mala kong khara hian ka lo lut lang tho do ne hatia thlam chunga chuan a lo lut tamaya chu ti lai chuan thlam thok chu mei chu ala al teng chu nu chuan ti hian a soi zela choya mi hlau reng su o ti hlau le ti na che katum lo ania he lo inon nei do na lo in thlo te kha ka lo en reng chewa kami du zong takin ni sin thei ni se i thlan han la te kha duat taka hruk sak che ka duwa ma se ka lo lan phu chuan min hlau karina wangin ken sum ta ni hatia a soi chho zela ente ka mel te hi hanin chiang te ma me hi ka han chemal zualanga min han ente in nuai chuan ka mel a thadai zo ka sin a soi tla hol tul tula kamal te hi ama min anal te mai nia hatia chuti lai chuan pu choya chuan apon pui kar tang chuan ka bi tharu don nge tin ain ngai to na samaya ma se chuti talo chuan ain ring rana thok le khata rang taka tho chuakin thlam nam tol chu anam soka atlan hotanal nal zoka he chanchin hi phua chop ni lovin atak takani heti hun lai hian pu choya hi Christian alani lo wangin in khong po ngai sak lo mi ni he thil mu hi a hlaw em maya awm chu anuam thei thlot lo hemi kom hian Christian a in pein mi piang thar tha takania anu lama phei chuan mi hlim niin biakina po ala malam thina ni atu le fa te po tu na hian aizol khopuya hian in beng belin pathian mal som na dongin mi kho sa thei tak an ni nge adot le mi ve thung hi chu atun nai deuh jok nain kumsom ni don lai kha ani to bok an kho ming le an mani ming hi talan arem chang lawa mi lo hre thiam don nia sangi le moi tin an ming hi soi mai la sangi le moi hi nila fel thian don in kom nge le in ngai na em mai hian nia school khata kalania wangin engtik lai po hian in kom deuh chot rek mai an ni aizol chualam veng pakata thin an nia a toy zong in soi tamai la sangi chu pai na boral sana wangin anu chuan mei thai puin an kholama pem pui ta dai mai hemi nuwa hian lekha te in thonin anin bezau renga Christmas ate po ka te anin thon ton reng thin voi khat chu moi chu sang te khuwa chuan vazinin anina chuan thlenchil tumin phur takina vakala in chunga lo chuan sangi nu ne na an hanin mo chuan khonge sangi hi a han tia sangi nu chu lo hoi chuakin a panu thian no a han mu chuan lung chewan kaina trap ta hom mai engma po soi hlei thei lo chuan an han trap don ria sangi chu thian no lo thlen ma ni thum kal ta khan khosik puya wangin lo boral to lo ni thian nu ta khuwa jin ve ta chu kho har in hnem ni pa fomin moi po chu sangi te na chuna ria ka zana chuan hun eng mo chen an ti du na thalak luite anena an long chu aleng dun le nge zandar ko le achan ve la chon no jan rel ta chumi jan chuan jin ha deu boka wangin moi po chu thui takin namu hil ve maya ma se zan lai pel nu vel hret ni ome thom engemaw hriain moi chuan ain hria a han har chian chuan a kerek chu mei chekut bo dei ro tak hian aron mer wang mai helo po hi silong thlasang le thil hlom dang soi tur po kala hrenwal mai heng te hi phua chop mai ni lawania atak nge mangchia kanau pan lai deuh chuan kan khuwa chuan kanin hi in lian ve pa ngai pol takania leile zau ve tak kan nei wangin kho chak lam mi pa le me cherwal panga paruk velom pui hi kan nei deuh reng thina kho chak lam mi pa pani le me che pakhat phei chu kan chung ko mem barang chi an ni maya kan ina anom chot mai ne
ke ni chung kwa kan lo than hem ve nen kan rual suau thin hle maya zana hian ke ni unang ho chu kho chak lam mi kanom pui mi pa pakhat zawk chuan thon thom in hril thina ngailom kan tin kan ngai thlatui thin hle ani ram huai le thla sang thon thu te min hrila an ram lama thil thleng chan chin te min hril kan thut bial lai zela a hla zual lai a soi thlen lai tak mai te hian min han bara khai thut mai thina kan phuna satlang thin hle ani kau pakhat phei chuan uluai khatin in bara khai thut thin su kalung phu that lo phange ati dur mai kan noi chua zatlang hle ani kanin chu in hnuai le in chung omania in hnuai chu chauka le ke ni unau ho ru mania kanu nau ho le ko chak lam mi thon thom min hril thin tu chu in hnuai room khata chon kan mutlanga kan chung te dang chu in chung lama an muthung ani zan khat chu kan venga chon mi thi upalam to putar kum som ruk chuang he borala arwang chu kan khuwa aizo lam ko chhuwa chuan lo hmuh tur ania ke ni chu kan na no pan deuh hle ka bangin ruang hmuh na chuan kan kal ve lowa ruang muak tu te omna chu kan ina tanga hnai te han hoi pheya wa hmu phak mai hi nia mi thin po kan ina tanga hnai te bok hmu phak rengani ruang hmuh na chuan ka kal ve lo wangin zandar ko chhawa chuan ke ni una ho chu kanom pui pa uluaya ho chuan kan mu diala zandangang bokin uluaya chuan ke ni ho chu thon thu te min han hril leya ruang muak ho thong rinak nak po kan hrele voi thin ani khumzau bera chuan keile aizol lama kanuna pa le kaumi pa kan mu hawa kan khum pi mai bangte pa chuan kanum pui pa le kanu pa ber mi pa chu dungzonga inzomin in serial hian khum sana ve si chuan an muwa uluayan thon thomin hril mol mol lai chuan ke ni ho chuan ke ni ho chu kan lo mu hil ta dial hlom tui tak maya kan lo mu hil bor hlom lai chuan thok le khada kanum pui pa uluaya chu otrial re roi hian lau orol ti hria tak mai hian aron rak ta nok mai ke ni ho mutui lai chu kan thakar chiang hlom kher mai chu ti lai chuan karen aron si lo bati hi kan chi eng tenga in chung chu athim de urut mai ulwai chu kan va bor nga lai laya kanu pa ber chuan ulwai eng ti jiange ege ni ta enga ngei rak vak mai han tia ulwai chu khur zoi maya khuma chuna ron thu chuaka engma po soi hlei theilo a thlan phim ta chuan a leya aming arwai mai ni keini hola chuan makan tin aum dan chu hriat kan chak sia tingeya ulwai engtin ngei oma kan lo ti seklom ulwai a chuan okhor dot hian engkha zuk chit bel phot teu aron tia kanu pa ber chuan bati chu azuk chit en bel thuaya chumi hnuwa chuan keini ho chuan han soi to te engtin ngei om kan lo lati chen hloma ta chuan ola khor dar chung chuan ti hian a soita ni in muthil bor lai khan ke chu kalameng renga chutia kalona men reng na chuan ruang muak ho po ruang ron thleng fel chi ti hria tak main an ri deuh hlut hloma an thom chu mu chungin kangai thlareng chuti lai tak chuan kan rum kong khar so muang chang hian aron hong triala kain renga chutia kalo en reng lai chuan kapu aming hi chu thup tamaila chu atai ro tiang kom hol hian aron lang tamaya kalam chu ron pan pheya ka khum luwa hian ngoi reng na ron thuwa chiang tangmaya min enin luaya ipu ten dammo tin min zot tamai ni a han ti tamaya kan meng phok chiang hlom khet mai uluai hi kan no pan te ta tanga a thian pa uruna nena kan tlerol chhuwa tak thlenga kan hneina oman nia silai pahnih kan neya ramba nuam an ti don hleya zan rei tak thlengin mani poa zan khotai rek thleng ramwak reng mai an nia a pasal tha vein sa po kap thei hle chu tiang ang mi ania wang chuan heti tak maya a hlo le a thil mu an soi hi oilo saka ra khop mai a thil mu soi lai po hian a mel dana chuan a hlau tak zet ti hi lang adang deuh sop helina hriatani tin he kan mi thi te na hian kan bula ron ma hian an lei le chiamin hun engemaw chen chu alo ve reng to thin nge tin hemi hmu lai hi ruang ron thlen fel lai tak zan lai dan ni vel chia ni nge ni